This is Little Caesars Pizza. How can I help? Kumsang ni patum July ni riata khan San Jose, California pizza door pakhat Little Caesar kai siam na thok mek chuan phone call dang lam tak mai adonga chu phone call chuan me cheno pang okhur lok hian in nit fe chung hian a om nam hun address chu kim chang tak hian a soi thadiat diata chu ta tang chuan chu me cheno pang chu kidnap ani tirin hlel ngal ani chu me cheno pang ming chu Janet Tamayo ani school atanga aban nuwa anma ni inchunga tanga ruk chua anita ani police te chuan in ruk bona thlen lai video chu an nei thei maya ma se chu security camera chu a quality a that tok lo awangin an duangin an chui lei theilo chu chuan genetic case chung changa mason ati har sa hle kumkomi Janet Tamayo chu a chuan na school bus atanga chukin an in chu apanding ngala inalu marshet chuan anin kongka zimte alo in hong amua anu chu anathona tangin aho ma ni tura ngain ngai to na dang apulem lo in chunga lu chuan arum chu apan ngala arum tuk verke balle dathalang noi tadar noi chu a han mua chu vele a bedroom chunga chuan thil fel lo a om ti a hrethiam ngal mai chu thil a han mu chuan Janet chu tolkirin anu biak vat tumin phone chu a han leka ma se cable shui ti cha alo ni tlat mai chu vele anung lama kongka in kikri alo oma ri omna lam a han hoi phei chuan kongka dar thlalang phena chuan a mel hriat ngai lo loading run mai hi a muta a Janet chuan she deuh chung chuan kongka chu a han hon saka chu pa chuan zonate a zo lai chuan a hoi vel dana in chunga chuan midang an omle omlo a thli thlai ti a hriat thei Janet chuan a hlau kher mai chu vele mil hriat lo pa chuan midang an omlo ti a hriat vele a kor ipte a kut zen lai chu la chuakin Janet chu apom bet thuta anu tapa room lama hruai pein khuma chuan a the thla a ke kor chu hli sakin nun rong takin a cheta ani chuminu chuan misual pa chuan Janet kut leke chu por sakin man mo takin garage sakar pakhata chuan Janet chu ada luta ma se garage kong khar chu kar chuan len theina kopin anor chho thei mai lo chuti lai tak chuan an ma taka chuan kar pakhat hi a ron thleng hlol meya Janet chuan shen be a om mek na kar chunga tang chuan chu kar lo thleng chu anu kar ani ti a hrengal mai anu ruala ron thleng ve a u mi pa kumsom pangami pol chuan thil dik lo om chu muthiam ngalin garasa chuan alu tangal wata chu vele Janet chuan a u pol chu tan che turin alo aw lom thung misual pa chuan pol chu a mu chuan apan ngal wata pola ero chuan anaw chu tan chiat san tum lovin misual pa chu beile ta thlang ta zo screwdriver a mu rem chan ma sak ber chu la ngal watin ama ron be tum tu misual pa chu apan phei ve ta a ma se misual pa chuan aman ruwa chu lo chu sakin pola chu a soi sata chiam mai Janet la chu akut leke por betlat ani awangin misual pa in a u pola rap thlak taka a soi salai chu she om ti takin a thlir tangoi ngoi mai misual pa chuan pola in chung lama a nulu lai tak chuan Janet nu Rosalia i afa te chan tuma ron zui tu nen chuan anin tong fu vele ta Rosalia chuan chu misual pa chu beilet ve in afa pa pola chu a thla tir thei ta shama chu vele pola chuan misual laka anu chan turin chaukalama chuan atlan phei wata a mu rem chan ma sak ber frying pan mang chuan misual pa chu beilet a han tum le a amai ro chu ama ang bok khan misual pa chuan aman ruwa chu alo chu sak le ngal wat mai chumi mang chuan Janet nu Rosalia i chu chuata atlu group thleng chuan dimna tel mi lovin a soi satawak mai Janet chuan anu auri chu athoma re thlengin angai thlaran maya misual pa la chu kara chuan aron let vet boxi a maya chuan thisen akai nol bok nen anu trapa le anu chu athata ngain atrap ta hom homa ti chuan Janet chu ama kidnap tu chuan atlan chu pui thei ta a kongkuala an liam ma chuan theile theilovin Janet chuan anin omna lam chu a hoilet shama anu pona aron chuak lai chu a muin anu mai chu thisenin a bol nuai mai a u pola po aliam na ani ti hriat tak hian a ke bai nok nok chungin
Kotlera ami mu te ne na chuan tranpui na nge nin aban avai lo lova chuti lai chuan Janet chuan na kar chu an mu pak lova aliam ta ani Janet mang ang chuan a thei dan danin kong adapa kar tuk ver lam chu nek vak vakin a che vela mi ten buaina ato ka ni ti an hriat thei takin ti in che ta han la ma se chu til chu tu ma in an hre thiam lem lo athil ti lai chu misual pa chuan lo hria in screwdriver chu ala a tum ni vitin Janet chu a let thlanok mai Janet lungai chuan athi ngei don ani tin a in ngai tua chuti lai chuan police te po chu poi khoina thlen na mun lama chuan an thleng ve ta thil thlen dan an chui lai chuan liam tua Rosalie le afa pa pol chu ambulance manga hospital lampan pui tum ani a ma se Rosalie chu ambulance sa chuan lut du mai lovin an thil ton te chu detective le police officer te kianga chuan a hril phota ma se ambulance lama chuan da lut luin Rosalie chu hospital an pan pui ta ani an nu fa in enkol tura hospital lama an thon liam ta ka chuan police lam chuan information tlem an la khom tana abulte atanga nu chui an han tran chuan Janet chu kidnap ani ti an pom ngal in chung lam an han lu chuan phone cable lo chat le alu ruk na hnu ma atang chuan tum reng wanga poi khoina chu thlenga ni ti rin na alo oma detective hi thar randali ngai tuana a chuan Janet chu nungdamin an chanchuk theyangem ti zo na chu a in thum ron dut duta in chung chauka le garage vela thisen bonuai a han mu chuan Janet thisen ani le ni lo en fia turin forensic team lam chu thisen sample alak tir ngal wat boka ui sathiam te chu nu chui turin a chalut wat bok amai ro chu omzia anei thei meu lo hi thar ran dali chuan Janet te then om loka chuan security camera a ti a hriat chuan in beina a thlen lai dar ka chu a en let wata chuda athil mu chu chu Janet in a thlen ma dar kar chan vela oma chuan misual pa chuan Janet bedroom tuk ver chu ti chia in alu ruta a chumi nu chuan a kar lama kir le in Janet lo thlen hun a changta ni nge in alang Janet a lo thlen chuan kongka chu kikin alu ta a in chunga lu le nu chuan pindan lama hruain minute somthum don lai atom puita ani chumi nuwa garage lama pan puita a chuti lai mek chuan a u pola le anu Rosalie te chu ron thleng ve le in tranpui na nge na an auri te po chu camera chuan a lo record tel nge press conference kaltangin in ruk bona thlen chungchang chu puanzar ani tabok police lam chuan helicopter atangin aurin na tenen azon na an tok ngala chutachina chuan San Jose ko pui ti ber chu Janet ruk bo chungchang ani ta a kotlera te chuan Janet thalak chu ko pui chu an suat luan ta zak bok Janet chanchin chuan mi thinlung an luan ne hle maya mi tam tak chuan an chen na mun nge ya dam taka alo kir le be sein an ngai chang thup bok Janet chu a rubo tu chuan reilote atlan pui nu chuan in herin in var lian zet mai garasa chuan atol lu puita a chu in chunga chuan Janet chu pulut le in a chhong ni na room lian lo tak tuk verte reute omna le khum le bathroom omna chuan alu puita ani chuata chuan Janet chu a the thale top maya room deuh el ola a vozet nuwa apong sol chun zom le ta adu tok nuwa chuan bathroom lama hruai phei le in handcuff chu aban rega chuan avua shower tlang mora chuan aban chu khai sakin tui chu a han her ho a tui ho chuan Janet chu phu charcharin chu tiang chuan hun engemaw chung ngai sak ani in ruk bo na a thlen tu ka chuan Janet ruk bo ani na chanchin chu khopui ti ala ni chun zom police lam te po in ma an langor sau bok Rosalie te in lama chuan an chung le khat te po anin hor khoma Janet po chuan misual pa kuta chuan ani ni na amang ve mek bok ama robo tu beidan traber tur ruaman na siam aril rukta a ma se anun na chu din munder thong taka a omani ti a hriat awangin in nel tir masak phot drill rukin misual pa chu abia ti chuan Janet chuan zona tlang lon tak mai zotin khoya tanga local nge ani a han zota
chu vele mi sualpa chuan ringlel mel je thian alam chu ron hoin Janet mita tak chuan a ena ngai saklo mel zetin anui san ringot mai chuta Janet ril ruwa huat na so sang tak awang chuan a in rin lo lai tak chuan screwdriver manga anung lama vi pop chu achak le maya ma se mi sualpa chuan a han ngai thak sakta ka chuan Janet chuan fin rol cho in a han nui let se ya chu vele nel om mel je thian atui hal thu shilling tuilak sak turin a han nge na mi sualpa chuan Janet kuta chuan hen ka vo sak le te in hnuai lama tuilak sak turin a chuk san ta a chuti lai chuan Janet chuan abana handcuff in vua chu chabi ngai lo chi ani ti a hriata wang chuan tal chu tumin rilru a han seng tran ta a handcuff a baton pakhat om chu a me fu thei chuan handcuff chu a in phel thei don ani ti a hria minute rei lo te chau hun aneya atal chu theina turin a hun ne te chu atangkai theiang pera a man a tul Janet chu kumkomi lek ni ma se anu trapa nen CSI Law and Order le detective te che dan vel TV lama an entrina wangin an che dan zulzuin ruam manna anei ta ani mi sualpa chu in hnuai lama atei hlan chuan room le lama chuan man mo takin atlan pheya chulai ruma no pang in khol telem na toys lo in chop chu mi sualpa in a ruam manna arin lel mai lo nan le in khol telem anga alan theinan a han chap dar vel phota chu vele bathroom a tlan lut le in ake korte chu lipin ake kor ipte a chuan a akbo ta ani he athil ti hi CIS lemchan pakhat an nu chuina zul zui zela ti ve ani a achunga anun ron na awang chuan shemlet ve nge ya tumru le amai ro chu mi sualpa ke pen thom a hriat le ta ka wang chuan man mo taka khumlama alon pheile ngalwat atul chuta kongka atang chuan mi sualpa chu aron lut le ta them a Janet chu a mel le ta chat mai Janet chu a hlau thong le maya apong sul le vai chuan ake korte chu Halloween ipte alo pai de ani ti a hriat chuan ruam manna ane ani ti a hriat chuange yarina wangin apoi zo vek don ti a hria ni thumna chuan Janet bo chung changa mason na mu tur ala omlo awang chuan Janet chung te chu an vuina sata hle ran dali le a ho te chuan khei chung changa thei top chuama se Janet mu theina tur engthilma anla nei lo police te chu Rosalie ne na chuan kidnap tok te chu atang puin darkar somli paria chunga zon mu man lo vek an ni ti in an hanin thiam chop viawa Rosalie ero chu an thil soya chuan alung oi thei lo awangin angai tlak sak thadu lo Rosalie I chuan afanu chu nithum ngot a mutalawa afanu ahum zo lo chu angai tuin sheom ati hle Janet chu ama kidnap tu nuaya chuan sheom taka om mek zelin ati thei zong chu huai sen taka om le tal chuak thei tura ruwa manna fel fai tak asiam chu in thla dalova von reng atul chu adam ko chu theina tura kong be sei awma nei chuna ni chuti lai chuan van nei thak takin amma a Janetin thiam tak le nelom jeta mi sualpa abiak na chuan omzia anei tatlat chupa chuan Janet ne na chuan aril tram le tram lo a han zota Janet chuan makti deuh hian a han ena aril tram thu shilin chupa chuan a cell phone chu a han pe a pizza dor biak na tur number chu shilin pizza chu a order ta a alo chang tu chuan Janet te address chu a han zo le chuan mi sualpa chuan address kim chang chu a shil tira chuta zet chuan Janet chuan atan hun tha a in hon be seiran chungin ni liam ta a athil ton te chu angai toilet wangwang maya reilo te a chuan doorbell aron ri a mi sualpa chuan room chu chuasanin pizza king chungin nui sang hian aron kir le a pizza chu chuata a handa ma se pizza ko ma chuan mi bo zon na le kha Janet mel chuang ngei chu bel kai alo ni thlat mai chu thila mu chuan mi sualpa chuan adin hmuna der thong ani ti a hria room atanga a chua ma chuan pizza po chu a pai dar le ta veka room a chua san nu chuan fin fiana om theite chu Janet chuan a khum noya chuan ada lu tuai chupa chu room lama alo kir le chuan rowa takin achele tranta khuma lu kham chula in Janet chu lu kham chuan a mai chu a up be sakta a boruak a tlak chama wangin Janet chu a tholop lop mai
a thei to pin alo in beng khal ve a amai ro chu misual pa tha a hne lo ema wang chuan a taksa po a chaw chak viau mai ma se Janet chu a tha hrui zong zonga a tran ve ta ka chuan a sir lama a hoi chuak thei ta shama boruak a hip le thei ta hlo mai misual pa po chuan lukham chu a da son ve ta maya in bual turin sawar lama a kaltir ta ani sawara tanga Janet alo chhual le chuan a thom no chu a han in bel zung zunga fin fiana tur alo thu rok po chu a ke kor ip te a chuan angai ngain ala om reng bok chuti lai chuan in hnuai lam kongka chu an ron ki rita dot dot maya chu thoma ria chuan Janet chuan ama zong tu te an ni ringin awak a han tuma ma se misual pa chuan loman betin aka a hup sak man thung Janet chuan a that du mayang ti a hlau hle a chu wang chuan ani po chu a au lui ngam ta bik lo ruma tang chuan kongka kik tu kalbo ma chungoi rengin an ngak tangat ngat mai thoma re ta ka chuan kongka bula mi an om to lo ani ti an ria ma se misual pa chuan a om na chu ata na him to lo ti a ria ta wangin in sa seng turin che ta han la le ta a Janet chu in hnuai lam garage thim taka chuan hroi thla in motora chuan a khung le ta a abana chuan handcuff chu vuasak le in atlan bo pui le ta ani Janet chu trap chungin arak chel chul mai athil ti te kha ama thina turkong asial na mai ani ti te na in ngai tu a ma se chu ti chung chuan beidon tumna ero ala nei chuang lo akal na piang chu a chin chia ngal zela misualin aruk chuania an tlan aya thui dei mai an tlan thui fe an han tlan deuh wangwang nu chuan zudor pakhat highway sira hian alo oma chuta tanga lawak lawa chuan misual pa chuan kar chu ati ding ta a Janet po chuan an om na hmun chu a shelo ani ti hriat tak hian a hoi maya misual pa chuan a chua don ani rin na aneya chuti lai chuan misual pa chuan asama thamin alama a han pot hnaya ka chanchin hi midang ishil vai chuan nang le ichung te that turin kalo kir le ang ti ni om tak hian rum zetin a han mela misual pa chuan akal san ta dai mai chu vele Janet chuan a mu thei nai ber zu dor lama chuan atlan pheita a Janet tan zalen na kol alo eng don ta ni in alang asuang to na anga thil akal dik chho tamai chu makati in aril ru alim hle zu dor a han thlen chuan keisier ma tak chuan avading ta a keisier chuan thlabar mel zeta ama alo ding Janet a han mu chuan i tra em ti in azot nga la keisier vek chuan no pangruk bo TV lama an puan kha ani ti a hrenghal chat mai chuta chuan i he lovin chu mei chano pang thlabar tak mai chu 911 call na turin phone a pe a phone a han dom lai chuan Janet chu a chi ai thlabar na sa hle a ha mai ema wang chuan number po a dialog thailo San Jose police te chuan Janet chu is palo alto a mu ani tian she theita man mo zetin chulai mun chu an pan tawata detective Randali chuan aril ru kap tu Janet mail a han mu chuan aril ru chu lom na hlirina khat poi khoi to pa chu an man thei ngei na turin zui vat atul ti asia Janet chu wa nai chilin hello Janet hi the Randal kania nangma puitura local kani e ti in a han shila thildang an soi kai ma chuan Janet chuan fin fiana anei thu lo silvatin aip te atang chuan toys le a ke korte ama rubo tu sana le thildang dang chu a han phorta a chu chuan detective Randali chu a thongin Janet fin zia chu mak ati hle mai Randali chuan Janet chu fin fiana dang anei le nei lo a han zot le a chu vele Janet chuan leka puan dilin lekha a chuan kidnap ani na in lem chu aziaka kidnap ani laya thila lo chin chia ru address te le information dang dang te chu ziak bokin kidnap ani tirphat atanga athil ton ria chu apeta veka ti chuan Randali chuan Janet chu misual pa in omna ala she theim ti zot le in Janet chuan ala ria thei thu le apan nokong po ding le veya kwal hun thlengin alo la shevek mai chulai mun chu police te chuan an pan ngal vata police officer dang pakhat chuan chulai che vela pizza dor zong zong chu bepop ngal vekin misualin Janet a kidnap laya pizza an order na phone number man kha an lo don le don lo azot kol vek bok reilo te a chuan pizza dor pakhat atang chuan police ten number an zon chu dong an om thu an sheta chu mi number an han hriat chu chuan
misual pa in po chu an nem nget ta ani ti chuan randali chuan police tactical team thabik le ui sathiam rual te chu tu pe ngalin lu chu an tum ta a Janetin inlem a zia mang chuan ruam man na siamin chu in chu an lu chil tran ta misual pa chuan tran mun lo siamin in chung bera pindan pakhata chuan atom taran maya poi khoi to pa chu David Montiel Cruz ani tian shetabok atom na pindan atang chuan police te chu ron wawin lo pumpel atum ve ngar bok police te chuan ui fing an hroi te chu chuin misual pa chu an beita a abana liama tur nual bok ti chuan police te chuan pon lama hroi chuakin an manta ani chu vele district attorney office lama tangin poi khoi tu pa laka thu boi lian tak tak chu file ani tabok chung case lian tak tak pakozi nga chuan mi ruk bo thu boi le mi pong sual thu boi te dan lova mi in lu ruk te ruk thu boi le ral thom lo alega wanga thiam lo chantir na te atelani jenidi po chu emergency room lama lak phei ani le nga la ta chuan aliam te chu endika enkol zui ani ngal bok chulai muna chuan anu Rosalie le a u pol chu an ron hroi boka atopa chuan an chung ko chu dam takin anin mukhom le ta ani jeneti chu athil ton rap thlak tak awangin ril rulam chenin har satna atopa pon chuak ngam lovin hun rei tak a oma mi pa hlo pha na ril ru chu hun engemaw chen anei pha bok kumruk chung therapy anei nu chuan jeneti po chu kumsom panga aron ni ve ta a athil ton te awanga hlo na ril ru anei thin po zoi in aron sual le tana kumsom pani aral le chuan TV producer pakhat chuan ama robo tu mana tan ina khung tu detective Randali nen chuan anin mu theina tur program asiam sakta ani detective Randali hian Janeti chu huai senati in misual pa an man theina turata na kumkomi lekin fin fiana aloda that dan te atang chuan Janeti fin zia chu a hre chiang hle Janeti po chuan alo puitlin thleng chuan puitling satlia topa omlovin Randali kong zo ang chu zo ve a detective ni tum chuan law enforcement lam chu azir ve ta nge bok hi tari po chuan Janeti chu adu thu samrama thlen thei nan thei to pa chu pui ve boka ator ang tua te tran pui turin le midangin an tor ve lo na thei top chua mala turin ake apen chuak ta ani